Elo Pu Peka khanin Mate tiin a ko thin a chuanin Marina hian a pu ti mai zel a tih kha chu ka hria maw? Aw. Khawiah mawni khan tu channel ah mawni khan ka en tawh a, khami tak kha maw i a bo a tan hrilh ho ina min koh pawh khanin message ka hmuh vek a, a pu a pu nen kan chhuak mai thei a tih khan maw? Khami kha ngatinge a nu khan a hre reng sia ngatinge a pu tih chuanin Pu John Sanghnuna nih loh chuan ngatinge Pu Peka kha an tin zawn mai loh an tia. Chuanin mahse i tih chhuah pawh maw i chu ka sawi chu a hma khan chu a pu tiin a ko thin tih kha maw an sawi kha khami kha min sawi chhuah tel sak lo maw ka phone ka phone an check pawn i an chhung leh khat te pawn ka phone message an en vek a chuanin police pawn hrilh nghe nghe a i chuanin mahse engate khami ah khanin a pu tih khan Pu John Sanghnuna a ni bawk si lo a Pu John Sanghnunga khanin engmah chutiang a awm lo ka hre lo a ti sia i chutia a pu midang a tih dawn chuin chu pa bak chu ni dawn si lo a ka ti maw chutah chuan hei khawtlang pawn la pun lo nih chu an chhungkaw bil ang chi chauh khan hman la la maw sawi duh chu tam khawp a maw mahse in a tlangpui a ka ngaih pawimawh ve deuh chu tiang tual thihna ah hi chuanin zep nei loin thil hi engkim hi sawi tlang thin ila. Chhan chu hei ah tuar lo turin kan tawrh phah hnem lutuk a maw? Chuanin entir anin Pu Peka kha la dam se ka ni lo ti tang tang se, zep ta tlet se keimah kha min kawk daih dawn a tikhanin dam chhung te pawh lungin ka tan phah thei a. Ka tiang chiah khanin chuvang chuan thu dik tak hi sawi thei hram zel ila. Nakin zelah pawh tual thihna te pawh la thleng thei midang chhung te pawh a ni tho. Thu dik tak hi sawi zel thei ila ka ti.